Awle, Mizo lawng tharah BBMTP chuang ta vah mai. Aw, Mizo lawng thar tunah hian kan lawm mek ta nia, i han en kual teh ang. Aw hei hetah hian hei Ubeia len a lo zar a, ani hi lawng chungchang a hre viau in ka ring a, kha BB han nei deuh teh amah kha Pu Beia khan nei deuh teh le. Khalam khati zawng lo khan keimah hi min min kal hnai la, helamah ama lamah khan min dah hnai la maw? BB hi lawng kar pawh a thiam riau mai a, hei kan lawng thar lei hi a phui tawk lo tak mai a, BB awmna lamah sawnin tui a lik a, chu chu a thar hi BB min hnaih tir rawh le Pu Be saw. Hei BB hianin lawng kar a thiam nge thiam lo te pawh kan han en dik zel dawn a ni hei Pu Be min hnaih tir rawh ka tia tichuanin aw aw BB ka ti khan a ni lo a ni lo aw ka ti kha chuanin kan in kawm thei dawn lo a hei camera face zawng hian kan awm a ngai a tikhan aw umm lawng thar kan lei hei min lo lawmpui a pu bena tha hle mai lo ti a chuan lawng thar chungchang hi kan han zawt duh a ni senior te lo ni tawh a keini engmah experience kan nei si lo a hei kan lawng lei hi hetiang hi nia saw lamah sawn tui saw lut tlat mai a. Chu chu tihian ka buk ang a mah saw a rawn lut ta lo a. A nih tur phung chu ni lo lawm a thar tur maw? Ni e, an uluk lo deuhin ka hria maw? A rem a saw, a rem saw a rual rem lo a, a rawn lut na laiah sawnin. Chu tarang chuan rawn lut per per reuh a. Thlang lam khu lawng siamah chuan zei deuh chuan a lang, a dak deuh chuan a lang a maw? Ti lam ai khi chuan. Aw. Mahse thing hman hi chu a that hmel khawp mai. Chuti maw? Aw, tunlai thing hi a tha lo. Hi maw a daih rei lo mawi pur mahse maw aw he that hmel riau hi a phaw kai ka hmu lo tlat a hemi a baga kan tih mi kha hemi a hi a zawmna awm loin ka ti tir e tia aw a kal pawh kal duh par par khawp mai a a zawmna awm ho chu aw hei hi a zawmna awm chu ania tiang ho hi chu a chhe hma an zawm khap mai a saw thing chi hrang hrang mahse khai lawng chu an chu phui tha tawh chuan i man tawh em E man lo hei a tam an tia min ti deuh nge ni e ngha thar te ni maw mahse va tui dawn ve ngha thar te tui dawn tlat hei i voi khat zar nan mi voi khat zar e voi khat zar na chau la ni man leh teuh thei vang ang chu a kumin chu hei enge kan an lang le kuai len lam te hi le tui tui hi a dil tha helai hmunah hi chuan an aw that chu ka ring vak lo e thuk em mai helai chu maw mahse khi lamah chuan an awk rei turah chung ka ngai aw mahse hma bawk lo mi tunah pawn awk tawh hial lo awk ve deuh chuan an ti tlat mai maw Tuna tui hi a la kam tha tur ni mahse tuna a dil ah pawh hian khi lam chu tawk viau a ni. Chuan nangmahni lam hian tunah hi chuan i la tum rih lo a tawrh kam hi. An kamna nghalek te reuh te te bak an awk lo. A thuk lutuk khilai chu maw? Aw ni e a ni tak chu. Tui a dil that kum hi chuan helam hi chu awk thei lo zawk mah. Aw a nih chuan kan lawngpui tha lo a hi beraw hmangin a mi kan ti mai ang. Ni e beraw hmangin ti. Char nawn leh mai chi kha hi a tawrh zu hnawih zu ta khan. Khawlai zawnah khan a ke dahna velah sawn mi. Aw sawmi. A ke dahna hma chiah hemi sawmi a kawhna lai velah chuan a ni ta maw? Aw elo nawr kha lam chin kha nawr kai ula maw? Pawnah. Aw pawnah nawr kai lawk ula zingah a khupin a maw duh leh ta si maw? Aw. Helam a pawp chin te chauh kha pawnah khan nawr chhuak si maw khawi leng e? Aw. Khami chung chiah khanin A zawmna ni lo lai kha thing kha keh awm a ni. Khami piah chiah kha khami thing rual rem lo te kha i hmu em? Aw kha te kha. Aw a keh a. Ani hi hei chu khu lam atanga en a ngai ni hi. A pawn lam atangin maw? A pawn lam atanga bel. Pawn a lak chhuah a ti vek ngai dawn ni maw? Helai chin te a zavai la chhuak lo in maw? Aw. Helai chin te hi in nawr kai anga chuan in khup pawp anga maw? Aw. Chuan ni khat ni khat eh ni a sa that ni ah chuan ih in nawr kai ni ah khan zing lama in nawr kai ni en tir a tlai ah a nem deuh a siam thei mai ang. Eh. Tat pawp anga maw Aw. chu ni mai. Aw. A ro hma viau ang. Aw. A zavai pawh nawr chhuah ngai lo tih na in chu. Aw. Hei a bang a sang hle mai a tha. Eh a lawm awm e. Hei a chhung hian rawn hnawih hring vur mai hei a lai hian dum a kal a. Chuan a pawn lam hian rawn hnawih sen a a rawng hi colourful ta vak lo a. a pawn sen dan a hi chu chu a englo an veng thawng ve chu ni dawn hi englo hi a rawng chu tur a ni se hemi rawng pangngai an hnawih hi hemi lawng tel vek hian a tlangpui an hnawih a maw aw an coat leh zawk nge ni ang an coat hnawih lo kum coat lo a ti aw coat lo a chhan chu in kai an hlau a ni chu a bet thei lo ang an ti e e bet thei lo ang a mawm sia maw aw mawm sia bet thei lo ang tia mahse a hnuaiah chuan hemi lawng dum a hi hnawih ngei ngei ngai an tia a kal chak duh tia. A chhungah te lut an tia maw thil hi tlo an tia. Aw. A har lo anga pui hei chu. Ni e. Chuti hlek chu inti anga maw. Aw. Tah khat vel lek a ni mai. Aw. In tah phei tanga hmet Lut deuh ti ti na deuh Aw. hi hut phei ang maw? Aw. Lut mai ang. A tha mai ani e. E a lo awm e kha. Chutiang a inthih loh pawh an sawi thin ang tho chuan maw? Aw. A lawng hi amah in pate khi insiam ve zung zung a, a rawn hnawh pui vek mai ang. Aw. Chu chu. Chutih chuan an ti mai zel a maw? Aw. Nia phui chat chu har ve deuh chu ka ring a maw? A chhan chu khawmual a siam a ni sia tui a siam a ni si lo a. Umm. Le bibi han kar leh rawh le. Aw e pu be pawh kan lawm khawp mai sangha pawh lo man teuh sela kan duh. Umm. Ani hi GoPro Hero 10 zawk tuia tlak tuma ih min chhar sak tu kha a ni a. E lunglen thlak khawp mai hei. Aw helai tlabung thlang lampang deuh hlek thlang lampang ti mai ila aw lui mawng lam chan chu chang deuh a tlabung atan chuan chumia sangha man tu te an ni a. Tin BB a hi lui hnar lampangah te an che chho tur a ngai ila. Umm ti hianin kan han kal leh ta ti hei e kar e saw ke ten a kar saw e khai bibi kha ti chu ka thleng har lutuk a aw han kar tau tau la i thleng chho zung zung teh ang umm e a tha dawn khawp mai hei kan lawng pawh tichuan chhak lamah khianin boat engine boat a lo kal a a rawn ri leh tar tar mai a aw subhas te an ni e khai binda lampang mi an rawn bai bai a sawtah sawn an kal a ni boat phone a tlan dan kha thiam em bibi aw hei boat a rawn phone ta a boat phone a lawng kar dan pawh ka rin aiin ilo thiam riau mai lawng kar pawh hei aw tikhan an kar kal zung zung la. A kar pawh nuam maw? Umm a tha e. Aw kan in kar thui ta viau mai a hei BB hian an kar tau tau mai a meter 300 bawr vel chu kan in kar ta a lui mawng lam atangin lui hnar lam kan pan mek a mister a lawng enkawl tu te in awmna lampangah khan kan kal dawn a kan chhuah tanna atang hian kan kal tumna hi chu tui kawngah chuan. Meter zanga bawr vel kem chan ve bawr vel a nih hmel e chutiang chu a ni dawn a hei rin aiin bibi hian kar nuam a ti hle mai a a kal tha duh bawk a tia bibi ha tawh em ha lo maw e a nuam a maw um a karna saw cheng zahnih a ni a kan lei bawk a tik thing ro zang tak mai a ni a dim erawh chu ngai thung a thing tha tak chang tha han hman hi chuanin a rit lutuk a a lek vel a hrehawm thin a kut khing khat a han in hai kal a ngaih chang te a karna saw han lek kual zung zung te a ngai thin a chuvang chuanin a zang tha a ngai a thing duap deuh tikah pawh a phaw lam deuh a zang lai. An la a chu chuan lo siam a tlabungah a zuar an awm a lawng karna phangai tiin an sawi thin a helaiah chuan mizo tawng chuan lawng karna a ni mai a chu chu ti hianin kan lei a cheng zahnihin kan inkar ta a ni helai plastic var bur awm hi hei engine oil bur ruak a ni a hei hi lawng tui paih nan kan hmang bawk a heti hianin. A chhunga tui rawn lut a hi paih a ngai thin dawn a ni e khai khi khi lamah khianin ni pawh a her liam leh dawn ta a umm tichuan hei kan sirah hian kan piah lawkah hianin lawng lianpui mai a awm a ni hei hi marboat kan tih B_B_M_T_P nen pawha kan inkawm na thin hmun kha a ni a lian tha hriau hriau hle mai hei kan chuanna lawng lakah chuanin. Tikhanin kan han en dun anga kan chuan a lawng nen hianin umm in len hleih tak a ni khi khi chuanin motor pawh pahnih a phur thei a gypsy te pawh pahnih a ruaiin a phur thei a 407 hi pakhat leh bolero pakhat hi phur kawp thei bawk a chutiang vel chu a ni a kan chuanna erawh hi chuanin. Mi paruk vel te pawh heng lai tlabung ami te chu kan chuang ngam tur ah ngai ila amaherawh chu mikhual tui hleuh thiam lo te erawh chu pathum vel bak chu chuan thei dawnin a lang lo a ni umm helai hi kai lo ni ta a kan kai dawn ta a hei umm khi lamah khian khi. Lui hnar lam atangin sangha man tute pawh an lo haw ve bawk a tichuan helaiah hian kan han kai lut ta a umm hei he lawng pawh hi a va tha ve hei hi lawng thar maw khawi mi nge ni Hei hi a tha hle mai a, kan lung ai mah hian thing that hmel zawk tlat ka ti Bibi. Umm hei a bagan siam dan te pawh a tha khawp mai a maw, a chhuat pawh hi a rual rem tha khawp mai an lawng pawh hi tlem chuan kan lawng ai chuan a te deuh a. Umm e hei sangha man thei buhbawn te an lo haw buhbawn man em kg ni vel liang a hei lawng thar te kan lei tawh maw min lo en pui la a tha ti em tih te chuan aw tah hian hei ti hianin khitah khian chhakah khian mister te in kha a awm a umm khilaiah khian mister hi kan han be dawn a ni kan lawng enkawl tu tur hian lawng kha chu bibi ti khanin lo thung mai la maw umm he lamah hian sangha man tu te sangha man thei em em mai. Buhbawn lo haw leh ta a ni hi kan sawi fo tawh thin a kan channel ah pawh khanin sangha kha a man thei riau zel mai a a nauin hei lawng chain nen tikhanin an lawng a rawn thun chak ve dawn a hei he lamah hianin lawng hi bo ve thei a ni a thun uluk pawh ngai viau mai keini erawh saw saw chain kan la nei ve lo a. BB hian helai hian an suih tawp phawt mai a Mister a hnenah chiang kuang takin kan hrilh anga a bo lo turah pawh ngai let rawh um chuan hetah buhbawn hi bel chel chak awm tlat mai hei kan lawng hi hei kan neih dan chung chang te a report te hi chu nakinah kan la sawi ang a kan zu la chhuak chauh ang a ni ta a vawiin a rawn thleng a tun chu vai chuanin detail deuh khan kan sawi rih lo ang a lawng man rawn thawh tu te pawh kha kan la chhiar chhuak ang a chutiang chuanin lawng chungchang video hi a kan pa takin a kheuh hawn na ang reng deuh te pawn kan la siam leh dawn a ni umm e khai bu bawn in sangha man chu hmu chak a awm riau mai a. Ka bawm hian hmuh tir ta che. Umm. Tel khawp mai a ni sangha man thei a ni a sangha man lai en chak khan tam tawh se khawi lai nge kuai leh ning kam e khai va hla veng veng ve engtin nge sei zawk in min la kam dum zawk in mi e pangai zawm tawh maw min tam tawh a e tute ho nge ni. E kha heta bu ban lo kal hnai la hlal tuk a um e hiau e khai khu nga tu lian te pawm leh tlat mai nga tu lian awm ani maw nga tu lian kha hmu va chak awm ve na khan kan tir te aw tikhan aw nangmah hang la chhuak mai rawh i la chhuah thei chuanin um e khai a nga tun man leh tlat ta mai hei E ha tum dang lo maw hoi la lei in leh thin ila a lawm chuan a dang pawh la man tlat mai mi dang in man ve em ha tun hi man ve tho man ve tho maw zodin lampang ami tunah hian kam tawh kemani hei tlabung mi tho tlabung mi vek maw e tu tu te nge nia khi lamah kam a ka nau te awm a chuan e mizo an awm lo ang tawh rawh rina mizo chu tlem tu nge mizo awm mizo ah chuan hetah khan an dah bunglia khan aw hei hi nghatun a ni a hei pathum pali lai a ni nghatun pali ngawt mai lo man ta e khai hei tha hre thaw hle mai umm in hlawhtling hle mai a tawh kg hniai chuan tam daih lo maw nghaler te kha in man bawk a kha a chhungah khan khawmuang keu leh ta chhung kha umm a chhungah khawn khu a la awm nual bawk a nghaler te ah nghangiai te leh Hmaek bak te pawh an man a ni. Hmaek bak hun tin in man len in mi. Ai kuai len a han. Kuai len a awk ve thung u. E khai vawm ak ve. Um. Hei ani hi BBMTP thian pa kha ani a hmanah. E kha thil pek te pawh pek ve kha a zak tlat zel a hei ti hian. Khaw maw buia. Aw. Aw tawk e. E. Khung leh ta mawlh mawlh mai hei buhbawn chuan. Kumin ah zak e man leh tawh ang kei chin zak e man tawh ang. Buhbawn a vaiin. Man nual tawh. Man nual tawh a. Zinga pawh thai chu nu kha. A lian em. Kei som paruk kan man lo. E ngati min hrilh lo a. Ka number i nei reng sia. Ka thei ngil dei lo. A va mak thin ve. Chu chu. Engtinge inti insal insal ami? Sal vek tawh kan sat a. Kei 60 maw? Pahnih. A va turu ai pahnih in maw? Pakhat ka kg sawm vel chu nia nga. Pakhat kg sawm vel nia nga. Pakhat ka kg ruk vel chu. Eh chuanin kuminah hianin kg sawm ngai man leh te tawng em? Kg sawm nga maw tam ang. Sawm ngai tam ang maw? Kg ah khan sathum sawm ngai a nia tawh sangha kha nghatun pawh thlai thawin pawh ang vek a. Chuan Ni an zal thla khat i la kam lawng tawh thla khat i kam tawh em thla khat kam thla khat chu thing lo anga changin tui lian a changin tui kam a maw oh kha regular an ni lo a a vai ai kam hi thla khat an tling ka ring lo a maw i. Ka hre thawi thuak thuak tho a i sangha min zawrh thin atang pawhin thla khat i kam tling ka ring lo a thla khat ni 24 leh pathum vel i kam ka ring tawh vaiin maw ni 24 chhungin ke sawm ngai ta mi man ang maw e i hlawhtling lutuk e tawh tikhan la man dawn chauh a nia hun dawn chauh sia tawh chuan saw lamah sawn midang an lo haw leh a saw e khai lo kal teuh khan ang ni tlangval kha zak reng reng a saw lo kal ru lo kal ru sawtah sawn an lo kal leh a. Thenkhat hi zak zum deuh deuh an awm a, sangha bak kha kan hmu duh lo zak duh su umm sangha kha kan hmuh chuan kan lungawi mai hei kuai lian te pawh kan kam ve dawn a chuvang chuan bawkbawn man tupa hian in sangha man dan te pawh thiam ve theih nan in sangha man sai tih lan fo te pawh kha ngai lawm khaw sangha man chu tilang ula bag ah a hawi tlangval han tilang la. Kawr tawp rawh sangha kha. Bubon i pa i pa te mi. Aw pakhat chu heta zak lutuk a khu. A zak lutuk awm ngaihna kher tuia ta daih mai ni. Pawi hle mai kha za loh tur a nia. Um. Za na chhan tur kha awm vak lo a. Tikhan han tilang rawh le. Bibi han tilan sak rawh le. Bibi an zak a nih kha. Bibi an tua tilan sak ang. Bibi a starring awm tawh lo tawh vang kawr starring. Um mai mai ni lo. Tikhan dah la. Eng sangha nge an man en teh ang. Bibi sawtah kan lawng zawh saw khai phei teh helai hi rem lo hian rawn inthlung duh bawk sia maw inkhai phei rawh sawtah inkhai phei rawh um lawngah khan tawh lawngah khan kan lawngah khan aw khawtah khan um um eng nge ni han phawrh chhuak teh le khai lawng dur rah mai mai hi tih chi loh e khai rawn phawrh zel ta che tikhan kha hi phawrh zuk zuk lo kha tinge tilang chiang ta che. Eh khata dah su keng kang ta che mak thin camera hi ngaihsak thin rawh starring hni tawh kha ka ti nge aw tikhan tikhan aw aw kha tikhan hei bbmtp in mi sangha man a rawn lek vu vu mai ni hei man ve thei em man ve teh ang lawng thar awm tawh bawk sia tawh a dang rawn ti lang leh teh nghatun kha le man ngai miah lo a tawh dang chu eh nghatun dang rawn phawrh leh tawh hei te chu bai khat chiah man len li aw te chu bai khat chiah man tawh a eh tikhan dang a lo awm em Awm. E awm awm a ti zel mai. Rawn phur leh teh. Khawmaw. E a hlim hle mai e ti e heu. A va lian ve he. Kha kha pakhat kha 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 nghatun a ni miah lo mai. Kha ta mi zawk kha. Nghatun tho maw? Aw nghatun tho. A va dangdam ve a rawng kha. A rawng kha dang a ni. Ngatinge hring deuh ti ti tlat mai kha chu. Ni lo e. A rawng danglam chi ni kha. Aw rawng dang chi hi awm ve nghatun hi maw? Eee tha thlerh thlawrh hle hlawm mai a kha kg thum chu tling mai anga tawh vai chuan umm tling daih ang umm han dah rawh le a dang a lo awm em nghaler te maw nghaler chu lian em lian lo maw aw nghang ngei a awm a chuan nghaler khan ti lang leh rawh le umm bibi an nghaler rawn ti lang leh dawn a aiah te a ti nga ti nge. E khai bi bi va zen rei ngur ngur ve. Ồ e khai va lian tha ve hei. Ồ ồ It's wonderful ti bi bin e khai a turu thin hle mai. Ồ beautiful te ti. Ồ moi lutuk a maw. Ngale hi moi ti a maw. E ka tu dai khan moi ti zawk ami. Aw ngha tu dai mawi tih zawk BB hian kha ler hetah keng sang teh rul angin han keng teh hetian aw vanah khian keng teh van sang ah khian tian aw ti zawng lo khan hetian bang zawkin aw ti khan keng sang rawh khitah lu chungah aw aw ti khan e khai hei BB kha ler mawi a ti ni aw tha khawp mai mawi tih zawng pawh dangdai leh aw dah rawh le umm e an hmanhmawh tawh ang ti khanin a tawk tawh e BB umm man tha khawp hlawm mai kualian kam tute. An rawn haw zel a, saw lamah sawlin e pu Sanga a rawn haw ve leh a ni saw thai chhawn nu lian tak tak a man lai te kan channel a lang tawh thin a tun tumah hian enge maw rawn an dawn leh a ni hi aw e i han dah thar chiah zawk a um e zopa te pawh kan hmu leh dawn a ni zopa sangha man lai te pawh kan thlir leh dawn a hei hnam dang sangha man lai te pawh kan hmu a hnam dang ho hi tuan rang pawlah hian an tang thin a an man hma deuh thin a um buhban te pawh khitah hian kal tawh a tawh. Hello bye bye teh nang kan fak nasa tawh che bye bye hi aw aw i bye bye ve hi an ngai umm buhban a sangha man thei kan tia kan chhuan vur kha ania tichuan hetah hian hei in te pawn lo rel a chhakah khianin mister te in a awm a umm e mister a kan han hmu ngai ni umm bb kha khaw nge aw lawng kar an silfai mi kha kha bb mi tui paih na kha ni tlat a ni kan thil ken kha i la ta daih mai sia aw engtin nge kan ti ang khawiah lo ding chhuak teh. Kal hunah a, an awm tawh dawn mi mahni kha. Boat a dah ngai. Boat kha a kal bo daih dawn sin. Kal bo mai te ama kha. A engkuan se khatiang kha chu lei tur a tam ang maw? A lei a siam ve leh mai tur a pawh ngai ang aw engkuan ni se. Um he thil hi kan lo keng tel daih mai a. Um a neitute a kha ngaihdam te pawh kan dil a rawn pek leh che pawh kan duh a. Rawn pek leh cheu pawh kan tum a, BB hi lo kal angai lo la awm anih chuanin a rawn pe leh dawn cheu a ni. In lo awm tawh lo anih chuan hetiang bur ruak hi chu ah inah te pawh kan nei teuh ang. Ih in lung a awi lo a, ih in lawm lo anih chuan kan rawn rul leng cheu tih kha kan han sawi a. Chutih rual chuanin hetianga kan lo ken tel daih vang hianin Tuipai nan kan hmang a, kan tawng kan tawng a kan inkar a, kan lo theihnghilh palh a nia. Chumi van chuan ngaihdam te pawh kan dil tel bawk cheu a ni. Awle, lawng chu thlung nghet maw? Ti hianin lawng hi ven uluk a ngai dawn a, i va en tluk tluk mai ang a. Saw lamah sawn BB te in kha a awm a, a va hla lo a, khi khilai lawk khi an mukbang na hmun kha a nia, in lem an sakna hmun kha. A piah lawkah sawn an in kha a awm a, tichuan i va kal ziah ang a, zingah te pawh i va en ang a, zarah te pawh i en ang. Umm a bo ang em bo lo ang em tih kha chuan chu kal la awm si lo a hei chain in kan hmang si lo maw mi chuan chain vek an hmang a chain lei tur a awm lo bazar ah kan en phei a ui thlun tur awm lek lek rual chiah a awm a khatiang chi kha chu ih lawng thlun nan chuan a tih tlak lo a min aw an pawt chhum vek thei ang ui thlun ang chi kha chu maw chuvang chuan tun hma chuan chain lian pui pui te pawh bazar ah lei tur a awm thin a. Tun hnuah hian an zuar ta tlat lo mai Bangla lam atangin chain a rawn lut thin a chuvang chuan Bangla thir a man a tlawm zawk bawk si a an tia India vai ho in an zuar duh tawh lo chutiang chu a ni a ka han chah tho a ni chinah khanin Bangla lama kal pakhat chu ah chain kha a tal kha lian tha ve pangngai fit riat bawr vel ka ti a chutiang chu a ni a chain man hi to leh viau dawn a thir a nih vangin hei heng lai lawng te pawh hi han en ila ti hianin chain vek an hmang a ni chain vek ti hian chain hmang vek hianin an thlung a ni umm i kal ang aw bibi aw khi lamah khian mister ah hian hmu teh ang aw khilai mister te in kan thlen hmain hei pu sanga hian kan lawng chu min han belh chian sak a tha ti viau mai a a pian pawh nalh a a tha a a ti a hei hi nichina kan lawng aia kan hmuh taih lek lek lawng thar ve tho a kir tha ka tih te kha a nia pu sanga hi chuanin eh in lawng hi tha fe zawk a tia kan lawng chungchang te min han en dik sak a tin an ti buk vel a pu sang enge balance kha i hmuh dan han ti buk leh thin ta la a balance kha a tha maw umm a balance pawh a tha e a ti a chutiang chuan hei helai a thutna bul velah hian a nia dik lai kha khami li ka kha enge i hmuh dan a phui mai thei ring em hemi li ka hi chu nakinah helai hian khu tlem te a balu nawi vel a englo anga a phui vek ang a hnawh beraw han char that ngai te niin i ring em ngai lo ang ngai lo ang maw ti hian an englo deuh anga Balu in a hnawh khat vek ang. Lung tharah hian hetiang hi a nih dan phung ni ve reng em? Nih dan phung ve reng maw? A put ve. Fit 60 la chan ve a ni an ti emaw? Singkhat sang hnih in tih hian kan la ta a ni. A to i ti nge a tlawm i ti? Tlawm, a tha. A tha maw? Tun hma kha chuan heng lawng te hi hei kan hmung a lawng hi rem khawm a ni tih kha kan hriang a. Tun hma kha chuanin hetiang hian rem khawm a ni ngai lo a, thing pum hi thing lian pui hi an ker kaw tawp zel mai a ni. Tichuanin heng baga te pawh hi tha deuhin an tiang tho hianin an siam thin ta thing pum han ker kuak kha chu a tha bik hle mai tawh Pu Sanga pawh hian a hre vein ka ring a kan naupang lai chuan kal pawh kal duh a a tlo pawh tlo bik aw a kal pawh kal duh a a tlo pawh tlo a lung te pawh han su deuh dawp dawp pawh ni ila a chhe mai mai ve lo a heng te hi chu lung han sut vak chi pawh ni lo a thing phel rem khawm ni vangin a kau duh a tawh Chu chu nia tun hma lawng kha a ngaihawm thin khawp mai a mahse mumang ram an chang ta chu ni hei hmuh tur a rawn tawh lo kha tiang lawng pum tuk thing lian ker kuak tawp ang chi kha chu kha tiang kha ka ngaihsan zawng a nia mahse kan ram leilung te pawn a zir tawh lo te pawh nia ha zir tawh lo ti mai ila kan thing leh mau neih te an che reuh zo tawh chu vang chuan kha tiang ang kha chu kan hmu thei ta lo a ti hian thing phel remkhawm te an ngai ta a ni a. An lawngah pawh hei Pu Sanga pawh min lungawi pui viau mai a, a tha tur a ngai teh ang. E thingphek maw han chuan nan aw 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 ni dawn tak e aw Thingphek maw umm thingphek saw mi a rahna atang sawnin he lai vel thleng hianin helai hlui inthlunna thleng pawhin a pawi lo e tia. Chu chu in dah phei theih in dah phei thei nih chuanin a lawng chhuat a khu ih a rim lo anga han rah na te pawh khan a rim lo anga chumi chu a baga hemi baga kan tih chu hei kan hriat tawh kha hemi hmang hianin lawng kha a tang dawn a lawng pawh tlo rei duh a tia a that hmel viau mai dik hmel viau mai a tha dawn khawp mai e. Tih thei te pawh kan tum tur ah ngai ila umm umm nie sum sen loh na tur chu a lo awm dawn a engine vuah kan tum a a te ber ang chi kha maw pu thuama kha grass cutter ang chi kha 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 a ti chi ngem ti chi ang maw a a zo ang maw a pil mai lo ang maw pil mai ka lo ring deuh a. Um. A pil mai hlauh chuan maw? Um. A hma lamah sawn engemaw dah ngai dawn a. Hei te hian in chi hnih vel hianin a sam theih ta. Aw. In chi hnih ang vel te. Aw. Hian a sam thei vek theih ta. Sirah hian zai zai in tawh. Tunge ti thiam ang mahse chu chu tlabunga. Thiam lutuk. Thiam ang maw? Mistiri tunge kan ruai ang? Kisura ku hman loh chuan Kisura pawh khawn a theih ka ring a maw? Chuan Kisura na theih loh chuan kutah Nungchuri a mi tho ama hmel hriat tho chu chuan a thiam bawk ang. Amaherawh chu khatiang anga a san et khan kawi len kam nan khanin khatiang sak hi tet kha hnawk sak phah lo maw? Khawl ah fit chin ula khawl tan a hniam hlek a nih chuan in tih belh anga kawi len kam nan pawh hnawk lo. In chi hnih ang vel hlek kha chu maw? Aw e a tha dawn e kha. Umm tikhan sum sen deuh deuh tur chu a lawm dawn a engine man kha to riau mai a chuvang chuan sum hlawm la hman leh hlawk a la ngai dawn a umm chu chu kan dinhmun nia kan lawng man tur kan thawhkhawm chungchang hi nakinah chiang zawkin kan la sawi ang a video te pawh mawi deuh zawkin kan la siam ang a aw bb hi a inbual duh a nih hmel a kan haw hma a inbual dawn mi lawng thar tangin han drive te a nih leh lawng thar tang sawn kawr kha hlip la khami kawr kha umm bb hian lawng thar lawm nan drive dawn a ni hei. Um lo thar a lawn la. In vawrh bin thiam em? Thiam lo a. Aw lo kal rawh lo kal rawh hetah. Um BB lo kal dawn a hei. Aw lawng thar lawm na lawng thar hmawr atangin a dive dawn ni dive dan thiam em? Dive kai thiam em? Dive thiam em? Thiam chu lo maw? E khai dive ka zirtir an chuan dive chu ka thiam a maw? Ka channel ah pawh ka dive lai te pawh ka dah nasa tawh a. Ninja Bruce Lee. Aw. I am BBNTP. Aw. Bawkbawn man tu pa. Aw. A pui leh hle mai enge tih dawn? Aw. Aw ti rawh le. Aw. A pil vang vang mai bawkbawn man tu pa chu kha. E khai a bo daih mai e saw tah sawn saw a rawn chhuak e. E khai turu hle rawn bye bye e. Um. Aw. I hleuh kai dawn mi? Hleuh kai dawn mi? Heta ka lang a. I hleuh kai dawn mi? Aw hleuh kai dawn lo ani. Aw lo phei rawh le. Kha i hlal tuk a maw? I fence an hmu thei lo che hnai lo kal teh. Aw a rawn hnai ta hei BB. Aw hei e khai va pui uak uak ve e khai va ha awm ve luam hluam mai a hah viau mi e e a va turu thin em BB nge nge a lawng thar ah uai nul nul mai hei e rawn bye bye a hei BB in pui hle mai sabun te awm si lo a. Tikhanin sabun nen a inbual chu tha khawp mai bibi tiraw umm chuan A nuam lutuk aw nuam lutuk a lawng thar chu a mawi ti ve em aw mawi pit ti ve umm hei hi lawng thar kha a ni hei ti hianin awm phei zui mai ni a mawi ti ve a ni bibi pawhin zawng dul i luang khan in ti thiam maw ka tia thiam lo thiam lo a mawng kha a ti thiam lo a enga mawng kha ti thiam lo mawng kha ka ti thiam lo a umm e A ni chuan rawn chhuak mai dawn mi? La inbual dawn nge? Aw. La bual chak a mi? Aw aw kha mau zum te khan chhun ang che aw. Fimkhur rawh kha i zak hnuaiah khan chhun tep a nia. Zum lutuk alawm mau kha. Hei lam atang hian lawn la. Thil i tih reng rengin hisap nei la a hlawm loh lam atang khan lawn rawh tikhan aw a ti tur kha a nia mau zum awmna lamah khi lamah khian khi mau pum zum a awm a khimi zum khianin a zak hnuaiah a nawr tep a. Umm thil tih reng rengin hisap nei tur a den zar lo lai te a hlauhawm lo lai te en a thlan thiam tur aw chet buan buan lo tur ina kha hawlh tum thawih mai ang umm awle kal rawh le khi sabun te inhnawih tha ang a hetah hian nei ve mai lo ni dil ve mai rawh i hman hman tawm fo lawm ni tawh phal ve em aw sawtah sawnin a u tawruna a awm a saw. Aw saw sawnin a duat a bibi hi sabun te hman tir ve dawn nih hmel a umm sabun tel lo chuanin rim kha a chhe leh vek dawn a. Um e khai saw a u taruna in duat khawp mai sabon in hnawih tir dawn a ni bibi saw lamah sawnin um duat tu hi tawng zel bibi chuanin. Aw bibi hian sabon a inhnawih a hei ti hianin aw a lu ah hianin a nawr ngut ngut mai a umm i lu ah khan i nawr hnem hman hle mai a sabon chu hek duh dawn hle mai a tawrh aw khatia nawr vak vak kha tul lo maw lu ah khan kha i bag te kha nawr tel ta che chhip ringawt kha i tia aw tikhanin i taksa dangah hnawih kual thla la hnawih zung zung la umm aw i hnung te hnawih la. Hnawih kual la, sabon kha kha a lian lo a, an inbual te khu daih lo palh ang e, i nawr vak vak chuan nawr ral vek mai ang. Umm an ni ang dinhmunah chuanin sabon te pawh hi hek viau thin a, tin a leina lam kha hisap tel zel a ngai a ni, mi thil kan hman pawhin ren chem taka kan awm a ngai a, i sabon nei lo a inbual thin kha nia ni pawh amah pawh hi sabon nena inbual ngai miah lo a, tun hnuah video kan siam atanga inbual ta chauh a ni a, chuvang chuan. A hman chak te pawh chutiang dinhmun tho an ni ve a, chuvang chuan hman vak vak chi ni lo sabon tho a mi sabon phei chu kha tia leh nghal a, umm ta rawh le tawk i taksa kai kha i hnawih ilo ta rawh ta kha i hnungah te tikhanin i hnawih kual ang tat kual rawh sabon kha chul kim vek i zak hnuai te umm zak hnuai te lehlam pawh zak hnuai te tikhan hnawih kim vek la phuan kha. I hnungah te umm a la hneh lo deuh a nih kha tlem in sabon kha ti huh leh a dil leh lawk mai rawh i hnung te kha hnawih tha rawh inbual dan pawh thiam lo e khai buai thlak dil leh rawh khutah kal rawh mit thip te suh e khai a mit a thip a hei aw aw e e e e ka hnung min hnawh sek rawh te ti a va han buai thlak em bibi mahni in hnawih thei tur mahni in hnawih thei tur kha chu aw khawih la. Khawi la tikhan aw khatiang mit thip te chu rei tur thei lo a khawiah lo hawi teh khatiang chu tur thei tur men thei tur um ka rin ah hian i pa lo tlat zel a bibi hi tawrh taruna tawrh a pa lo i ti em aw pa lo a ti tlat taruna ai pawn um sabon an hman tir ah dawn tikhan aw i hnung sa kha hnawih dan kha thiam lo nge aw khatiang khatiang hnawih thiam lo a hnung sa ah sabon Aw i ken dan kha dik lo a ni bibi aw zir tur hi chu van tam tak em aw e hei a hnawih thei lo reng hnu zang a hnawih leh dawn teh i hnu zang a hnawih leh dawn tak khaw maw heta ding lo chho teh lo chho teh tan tan ding teh aw tikhan hnungah sak hnawih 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 dawn teh aw hei tihian a hnawih thiam lo reng reng mai ni aw aw le um kha a u tawrh nai hnawih sak dawn e. Umm e a u tawrh hi fel a ni a hnung zawh ang hian sabun a lo hnawih ngai dawn reng reng lo tih dan nia tawrh ti hian a mai bual phei chuan tu man an hnawih ngai lo awm si lo ti khan tawrh a ni em i hnung zang hian sabun phuan hi a hmu ngai ri miah dawn lo tih dan nia i tih dan kha dik lo vang alawm phak theih vek a maw a phak thei vek zawng zawng chuan a thei kim biai lo mahse kha ai khan a hnawih daih thei a ni nakinah ka la zirtir ang che hei camera nen light nen ka keng a ka zirtir thei lo che a. I hnawih thei dan i kut lek kha dik loh vang a nia maw? I nghawng bak i khawih thei lo kha tiang em tur kha a ni lo a, kut lek kha dik loh vang mai mai a nia. Umm tikhanin i mawng te pawh i hnawih lo a, umm e sazu te pawh i hnawih miah lo a kha, aw aw kha kha tih lan ngai lo kha ka tih lan ngai lo a, umm tikhanin inbual te pawh khan sazu te pawh silfai vek tur aw hriat tur, kha sahbawn te kha hnawih thin tur, mi hmuh loh zawng te pawn hawi a khatiang khan tih tur aw, kap te pawh silfai vek tur, sahbawn te kha hnawih thin tur a ni. Lang lai ringawt kan hnawih tur a ni lo, lu ah ringawt sabon kha nawr vak vak tur a ni lo a, video kha ka record har a, a lu ah khanin vawi sawm chuang zet mai sabon kha a nawr ngut ngut ringawt a, a taksa hnawih thlak atang pawh hrelo nui vur vur a, chutiang chu nia camera ka on hma khan taksa te khan hnawih ta che ka ti a, tichuan camera kan on pah khan a hnawih thla ta chauh zawk kha nia, nangmah inbualin i lu ringawt te mai hnawih thin a sabon. E chang chang ilo hnawih kim vek tur sabon zawng zawng ka hnawih kim vek tur taksa mawng te. Ke te ke hnuai te pawh sil vek thin tur aw ke zungpui te pawh sil tur ke ke karah pawh sabun ka hnawih vek tur chutiang chuan hnawih chhuah vekin inbual tur lu ringawt a nawr tur nawr loh tur aw umm le zuang thla rawh le umm umm e hnung zang pawhin sabun a hmu ve ta saw zuang thla dawn e bibi bibi aw zuang thla leh ta e khai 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 umm pai viau ang tun tum chu. Aw kan haw hlei thei lo a ni saw lamah sawn tlabung sangha man dan danglam part six a. Sangha lian pui pui man tute khan lo haw ve leh a saw sangha in man em kan tia tlem chu kan man an tia an rawn nui a tlem nge tlem lo kan en ve leh duh sia chuvang chuanin hetah lo kai teh u ngatinge tlabung sangha man dan danglam part six a a changtu a ropui ber te kha in nia khatin kal tlang mai dawn ka nia ka in au phei leh hei thuawi takin an lo kal ve leh a kan in ngam tlak tawh chuvang chuanin an ni te hi chu khawi hmunah pawh ni se kan in au bawrh bawrh zel mai a sawtah sawn min hruai kai rawh kan tih pawhin an lak loh lai pawh kan in hruai kai tir zel mai a chutiang life chu helai chuan a la ni a mi ah buai lai a ni emaw ni lo emaw lam ai mah khan kan nunphung hi a la tha viau te pawh ni zawk ang chu chutiang chuanin kan han in koh kal dawr dawr a lawng kar tu te pawh hi kan la in koh kal thei ni e khai turu hem hem ve huhuhuhu. Pui lutuk hei e khai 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 a va lian tha hlawm ve bibi bibi kha khawnge han keng kang teh pakhat te te keng teh lian hlawm hla mai a thelh thelh mai a nghatun lian rawn man tak um tikhan keng rawh lehlamah lehlamah pawh keng rawh aw keng leh rawh kha pawh aw lian kha um um keng leh rawh aw hei hi bual mas tlabung sangha man dan danglam kha hria hmanah khan bual mas lian pui pui lek tu kha nang mai nia mizo tawng hi thiam vak tawh thiam vak lo vak lo mi lian zawng keng rawh sangha kha lian zawng in phek zawng khan aw phek zawng aw tikhan keng sang ta che sangha ken dan te kha e khai aw hmuhnawm hmel deuh khan ken tur tikhain hei e turu hle mai um ngatun pali ngawt mai an rawn man a Nghaler vel chu man ve lo ni maw nangni chu? Man e. Man tho maw? A lian em nghaler? Nghaler pawn man tho nih chu. E khu tak khuan nghatun engzah nge man a kha pakhat phun rawh le. Pali. Pali. Pahnih. Panga. Um. Pachu. Pathum. Kuai len kan ti a nghakuai vek an man a ni a. Pali. Panga. Panga aw chuan khawnge nghaler chu. E khai helai kan va hmu lo lian ve hei. Nghaler chuan fun tun mai helai hianin pawl thi khan khai kang teh le khai kang rawh le khitah aw khai sang teh sang deuh ah aw hei hi nghaler chu nia hei an fun kual rui mai a ngati tawt te nen tiang hianin a ni um e kan lo mu tuk e ka ke zinga chuan man deng tawh engzah nge kumin chhungin In man tawh ang, man zawng zawng kha vai belh khawmin saw panga vel in kam na la rei lo mi e buban chu ke sawmnga ka man tling tawng a tia maw ni ani chu start hma thin a tawh ani chu bon em alawm buban chu um aw aw awle e khai lo man zal ru aw nakinah hei boat engine kan fit anga kan rawn kal thin dawn nia awle awle bye bye ule. Aw mister a chu kan han hmu ta hei a lo thu vang mai a e bbmtp kawr ang kha i nei nih hi mister i dam tha em aw dam tha em aw hei nangmah chu i lo i awm a aw khaw en nu te a hei bazar ah len e bazar ah kal a maw aw tunlai in tha tluak em inchhungkua te aw harsa te nei em a harsa te nei vak lo aw ente kan lo kal chhan chu maw khu lawng thar kan lei a aw hruiin kan thlung a hrui zen ringawt in chain lei tur kan zawng awm si lo maw chuan khumi lawng khu hei keima channel kha pawisa te pawh i dawn thin na kha i hriat tawh inah te ka lo kal a pawisa te pawh i dawn thin kha khami video ka siam na atanga ih mi tena khawngaih thil pek min pek avanga lawng khu lei kan nia maw huan len kam nan hei bawkbawn man tupa ah kha tanpuina a ni pah dawn a chu chu lawng thar kan lei khu sikhat leh sang hnih man a ni a. Rawng te pawh kan hnawih a, hring leh sen kan hnawih a. Helai ah chhak ber dawttu a hung an thlung a maw? Chhak berah khan lawng pakhat a pil a, mau pum bulah khan chuan dawttu ah kan thlung a, chu khu chain a awm si lo a, tah laiin kalh thei bawk si lo a, hruiin kan thlung ringawt a, a bo kan hlau sia. A bo vak lo ang. Bo vak lo ang maw? Aw, tunlai ah lawng hi bo ngai lo. Umm, chuan a enkawl hna hi chu ka ta awm se ka ti a maw? Hlawh te pawh kan insiam sak leh mai ang a, khatiang khanin lawng enkawl tu ni tho a, tunah lawng lawng engzat nge i enkawl mek? Sungpui a lawng leh Lianchhung a lawng. E pahnih i enkawl a. Chuan kan lawng i enkawl ve leh ka pathum i enkawl mek a tawh. Thla khat ah zat in nge i enkawl? A ani chu thian te ania zani te. E. I tiang in kal lei tin a maw? Aw. A kheng ah pawh duh chuan in mau te kawr na te mang thin a. Aw i hmang ve thin tho a. Aw awle awle. Mang thin a. E a tha e. Nia. Ih engpawh ni se kutah dah ve te pawh kan duh deuh a hei bawkbawn man tupa te pawh naupang mai an la ni a lawng enkawl dan pawh na thiam tak tak lo a chuvang chuan nangmah lo chuan an enkawl thiam dawnin ka hre lo a tin i tan pawh khatianga enkawlna lawmman tlem azawng an awm thei te kha chuan a that bel ve tho tho a ka ti a maw. I pathum enkawl chu har lo har lo ang tawh Har lo ang. Um A chuan chu tui lian dawn lo a. Aw tui lian dawn tawh lo thlasik lai ni tawh dawn a. Chuvan chuan awlsam tawng a. Chuanin zan lamah te pawh min lo ngaihven sak deuh anga duh leh. Aw a duh leh Sungpuia lawng chhenah ka kal sak ang a ni mai lo. Aw nia hei bawkbawn man tupa pawh i zanah te pawh va en rawh ka tia maw ani pawhin a ngaihven anga a ka ring a chutiang chuan a lo kal thin anga i bulah pawh tih dan tur te leh a kal hmang te pawh i lo hrilh dawn ni aw umm mister kan kal leh mai nge aw le kan lo mu tuk e umm ka rawh le ka rawh le umm hei hetah hian in kalkawng hi ti hianin ui te lo awm a thlak thlak palh pawh a hlawm a. Umm mister te in lawina lawi luhna kawngka ah leihlawn a ni e umm kal teh le bb le aw sawtah sawn bb hei lawng karna nen khan a kal a lawng karna pawh kha bb rawng hnuaina tha ka ti hle mai a e khawi ka scooty kha a awm aaa awii a va han buai thlak thin em bb. Ka hre tawh lo re aw aw ni chutah khan kan sawi a kha kan kalkawng kha km chan ve vel zet a ni ang tui kawngah chuan a kual a teh chuan meter zanga vel a ni ang kan ti a khami kan chhuahna ah km chan ve vel zet tui kawnga kual nia kan sawi kan chhuah tanna bawr velah khan missionary kai lamah khan scooty awm daih mai hei khua thim dawn tawh aw. Kan va la leh mai niang chu kal rawh le. Umm ka la mai ang ka la mai ang kal rawh kal rawh. Tikhan i haw dawn mi ka tan ang khan. E chhuk daih mai ang maw. A kawngpui a kal ve la khita kei pawh kawngpui a kal dawn lawm. Lo ka rawh. Umm kan kan haw rual ang chu khala mai kal daih te chuanin china BB hi thin in a. Umm aw hei BB nen tihian kan kal chho zel a. Umm e khai lawngkarna kha tikhanin inai kawl mai nga maw dim tur a nih kha aw a hma aw kha kha thing kha a duap a ih thil te rul te hlap chi lo a ni aw umm thil hlap nan hman chi loh a chhiat palh chuan siam leh kha lei tur pawh vang a maw umm chuvang chuan lei tur te vang a chuvang chuanin dim a ngai a ni awle aw takhan ding rawh le takhan lo ding la kan duh tawk ang chuan scooty ka va lang keimah in umm bbmtp lawng tui paihna leh a karna i hawn a kha kha lawng kar dawn apiangin ken zel tur a ni umm chuan i thiante zawng zawng kha chawi tui vek ula ti rawh le umm a rawn bye bye bawk a ni awle bbmtp pawh chawi tui le.